Hmanlai hian khaw pakhat nuam em em mai hi a awm a, chu khua chu nuam viau mahse lungngaihna thuk tak mai mipui te chuan an nei a, a chhan chu an khaw bul maiah chuan puk lian zet mai a awm a, chulai hmunah chuan rulpui huaisar zet mai an ran zawng zawng ei sak tu chu a awm a ni, chu chu khaw mipui te chuan an chawm a, chumi ni vang chuan. An rilru hah tak zet a ni chu lai mi cheng te chu. Khawnge ka sawi tur chu in va rawn dah har ve, rawn dah vat ta che u. Ka rin a tan tawh a ni, kem pakhat chauh i maw? Ei tur dang mi rawn pe leh vat lo a nih chuan he khua hi ka ti mang vek dawn a ni. Thin duh lo chuan ei tur mi rawn pe leh ro. Ha ha ha. Khaile, mipuite kha lo kal khawm ula, he rulpui chungchang hi i ngaihtuah teh ang u, kan khua heti tak mai min nghaisatu hi engtiangin nge hma kan lak thei ang rawn kal khawm vat teh u. Rul pek tur pawh kan nei tawh lo a ni chu kan ti ang ngaihtuah teh ang u. Engtin nge maw kan tih ang le? Ran pek tur zawng zawng lah chu kan pe zo vek tawh bawk si a, engmah pek tur pawh kan nei tawh lo a nih hi. Engtianga hma lak chi nge ni ang? Kan fate kan pe mai dawn a mi? Chu chu kei pawh ka ngaihdan a ni. Ran kan nei tawh si lo a, kan fate kan pek mai loh chuan he rulpui hian kan za vaiin min ei zo dawn a nih hi. A lu hai thlak khawp mai a. Chutiang a nih si chuan tu hi nge kan pek hmasak ber ang? Hmeithai fa atang hian pe hmasa ber ila a ni mai lawm. Kan ran zawng zawng kan ei zawh tir tawh si a, a hrilhhai thlak khawp mai a tunah chuan. Anu anu, rul chaw ah chuan min pe dawn ami keimah hi ka duh lo ania ka hlau lutuk. Bawihte, kan lal thu chhuak a ni sia, kan ti lo thei lo a ni he thu hi, kan zawm ngei chu ngai. Ngati nge keimah kher kher min pek an tum bik le, anu ka duh lo em. Bawihte, lungngai reng reng suh, nangmah chhan chhuak tur che pawh an lo kal mai thei asin. Awi ha, kei chu a mak ka ti em mai kan lal te rorel dan hi. Mihring rul chu han pek ringawt mai chu ka ngaihtuah ringawt pawn a rapthlak ka ti lutuk. Enge in ngaih ve dan? Hmeithai fa kher kher han pek nghal ringawt mai chu kan pasal tha te pawh ram chhuak sela, chaw tur te chu ngaihtuah sak ve mai tur a nia, he rul hi ka ning khawp mai tawh ina. Kan lal thu chhuak ang chuan kal mai tur, duh leh hmeithai fa te lek lek chu pe daih ang hmiang. Rul chauhah chuan min pe ngei dawn chu ni si le, ka van huphurh tak em, min chhan chhuak tu tur hi lo kal hlauh se ka van ti em em. E khai tai te lo lu ngai reng reng suh, ka rawn chhan chhuak ngei ngei dawn che, rul chauhah chuan an pe hauh lo ang che. E khai tai a, lo lu ngai reng reng suh, ka chhan chhuak dawn che lawm rul chuan a ei mi lawng che. A ni maw ka pu, ka van lawm ve, mahse i tana hlawhawm awm bawk si a, keimah hi min eitir zawk mai rawh rul kuah chuan ka kal mai ang. Nang rulpui chaw heh pa kha hei hi lo ngaithla rawh, vawiin hi ni tawpna hun a thleng dawn a ni, mi zawng zawng ei zawh tumin helai hmun hi rawn bel a maw? I hre dawn khawp mai, i hun a tawp dawn ta, lo inring rawh. Nang te reuh hi min bei ang maw? Vawiinah hian ka ei zo vek dawn che a ni, khaw mipui zawng zawng pawh ka ei vek dawn tih hi lo hre thar leh dawn a nia. Nang rulpui chaw heh pa, he khu hi vawi khat mah i rawn ti buai leh tawh ngai lovang. Rulpui chu an tih hlum hnu chuan chu khaw mipuite chu hlim takin chulai hmunah chuan an awm ta a. Rulpui sa chu an insem a, chulai khaw mipui zawng zawng te chuan an chang theuh a. Hmeithai pitar te chu a lu an pe a, hmeithai pitar te chuan rul lu chu belah a han chhum ve a. A lu kher kher min pe ve a, min pawh a min thei lo a nih hi, buaithlak em mai kan khawtlang hruaitute pawh hi rulu te inpek reng reng.